irma le ulan te chu ron langin puithiam pakhat ikhan an ti chu an lo hu meka irma chuan puithiam ikhan chu apasal du zong anei thei don le don lawa chuan alo ron meka irma chuan apasalata na du galanga thalak chu puithiam chu a en tira ulan chuan makti mel tak chuan alo en renga achan chu galang hi an ka zenani iksan chuan doi thil eng thil thilemani chu ron chamin ramhuai jin an ti chuan irma chu aron bek tur thu chu a hrila ramhuai jin an ti chuan ulani taksa chu ron hmangin irma chu aron bia a galang chu apasalata na thaturani lodan chu aron hrila puithiam iksan chuan irma chu fim khur tur le galang chu pasalata na nei lo tura ti in atana chiat na za khuwa thlen thei tu turani ziale thi na hial po a thlen thei hial tur thu chu tlang tak chuan a hril ta lenga kumsom pahni aloral le hnu chuan ulan irma le anu farhat chu galanga fanu sofia birthday lom turin galanga tina chuan an kal khoma galanga nu tati chu anat na wang chuan akhum chua san theilovin akhuma chuan amurot maya midang hawan boy em lai chuan irma chu galanga lama chung kal phein ainrin lo lai chuan awakwa thut maya amairo chu galanga chu alo lom lo hle maya achan po in ngai zong to lo tura thuwa in tiam mai pialama thisen zom pui an ni wang chuan galanga chuan chu chu hretur chuan irmai chu anduni thil thleng te phuta wang chuan atu zok zok mai po chu an thin rim dun hle maya an pahni in karbo ruak hi irmai nu hian alo hriani turani galanga tan hian ni sai chu lo biak rem sakin ti chuan anin nei dun ta ni galanga hian nupui chu nei to ma se irmai chu athla thlam lo tur thu alo tiam ve ani ome hemizan zan tir lama hian irmai chuan galanga chu asazor na lama chuan lova mule in afa pai thu chu alo va hrila anaw pai mek pa ani angin mo phurna langam tur chuan alo hrila ari ruha lutuk chuan chemte chu la in galanga chu avau tamaya galanga chuan irmai chu achemte ken chu sakatum na lama chuan titlupalin asera tang chuan nasa takin thi chu alo chuak ta chem maya galanga chuan atuk lama chuan irmai chu damdoi in lama chuan vakanin irmai chuan ama wangin afa pai mek chu achiat thu chu alo hrila galang chuan ain enkol na tur le hospital bill tur chu poisa pe in an thil ti chu adik lo zia chu a hrila ama le achhungkua te chu ti boi to lo tur chuan ange non leya chu thu irmai nan hriat chuan athin chu arim hle maya galanga chu athutiama adin lo thu le engtik lai poa amangai reng tur thu a hril thu te chu a hril non leya galanga chuan in beng dai tura lo hrilin tuna chon chhungkua nei to thu le an mani chu ti boi to lo tur chon hrilin a chua san zui ta ni hemizan vek hian galang chuan mo sa puithiam pakhat hi mu in chu puithiam chuan a fanu sofia birthday present atan chuan thil hi alo pe a puithiam chuan a thil pek chu prayer set tong trai na bu ni thu le sofia chu tong trai dan zir tir to tur chuan alo ti ya tun hnai chawa mo sa an chhungkua chu a mu ngai lo thu le tong trai tura local thin tur chuan angen zui boka hemizan hian galanga chu akhuma hian mu in afanu chu arong kal phaya afanu hian birthday le huna chuan atiang ang thil hi adu to thuron soin akuta chuan mitmu pahni hi aron hum phaya akut pha a athil ken galangan an muchi chu hlaulu tukin athu chuak zot maya amumang mayani ti an hriat chuan a thohok thei hialani galanga chuan mangchia amangani ti in hre in atho chuka afanu ruma chung kal phein afanu muhi lai chu thlirin akhumbula chuan athuwa chuta angai tuana chuan hun kal to chu ron langin nisa i naw pai pumna tak mai chu aron langa anaw pai chu tharuk chawala ni wangin pumna satlia mai tura chuan galana chuan angai saka chuta nawan han nei chu vandoi thlak takin an no temit chu alo tha hau lo maya doctor chuan ahmalama doctor lo pan to thin chu ni se hetiang ang thil em hi a thlen lo tur thu chu alo hrila atuk le lama chuan sofia chuan anu bula chuan apum na thu chu alo hrila anu ni sai chuan engwanga na nge ning o ti chuan angai tu na chu a seng na sat le ya hemizan hian irma chuan puithiam saman iksan chu alo va mulea galang chu
a pasalata na nei tir tur chuan alo Vangin le ni saman iksan chuan a thil ti chu thil thalo ani thu lo hrilin ma se irma chuan enga ma chuan angai du lova a pui thei ni chuan arang ka chak le reuh te chu a pek vek tur thu chu alo hrila chutina na chu ti in iksan chuan pui chu alo rem ti ta ni iksan chuan tharau sul fal tak mai an zaran ti chu biak po alo tum tur thu le ni sai chu possess tir tum tur thu chu a hrila ni sai mai pia lama hian athi sen zom pui mi tam tak te chu ninga chungin an thi zo vek tur thu chu a hrila irmai chuan sofe chunga chuan za ngai tura ti turin alo nge na ma se sana chuan a fanau sen piang lo chunga thil thleng kha irmai chu hrereng tur chuan a hril non ve le a iksan chuan he black magic ritual nei thei tur hi chuan ni sai thil engemaw tak le a thlalak chu amamo tur thu chu a hrila atuk lama chuan irmai chu ni sai tina chuan leng lutin hun engemaw chen anin kom hnu chuan irmai chuan bathroom a man du thu chu hrilin bathroom a chuan a luta zan alo ni chuan irmai chuan puithiam iksana chu awa hmu le a chhun lama ni sai tina a thil lak samzai le sanitary pad chu a ron phora iksana chuan thisen chu samzai aya a tho chak tur thu lo hrilin nawa tui thiang hlima chuan pet chu che in thlalak nung lampanga chuan thil chu ziakin loi thisena chuan a hnim phum ta ni chuta thlalak chu hmunga a pothlerin pet chu sarwa hian da in saril vel chuan a zem boka chuta doi chuan a cham nan boka irmai chuan puithiam doi cham ang chu lo cham ve zelin chuta in pum pui mai chu lir hing ang mai chuan arun in soi ta chiam maya hei hian irmai chu ati hlau hle maya ma se engemaw chen hnuwa chuan saru kha alai taka chuan ron bungin lir hing ang maya in ron hing po chu atop zui ve ngal mak mai boka iksan chuan ama puitu mai chia hne na chuan thalak them tin mai chu ui petura ti in thalak them khat zel chuan zanga chung petur chuan a hrila iksan chuan ni sai le a chung te chu zanga chunga an thi zo vek tur thu hrilin zan in hi a zan khat na ni ti chuan irmai chu a hrila zingma taka chuan ni sa chu tung tra in heti lai tak hian in chung lama tang hian loi lu hi a hma a tak mai hian aron tla hlol maya a hlau lu tuk chu a tre chel chul maya chuta sakko chung chu in chung lama tang hian a sur hian aron sur boka a thom chu hre in galang chu rang takin aron kal hnaya ni sai chuan thil om dan chu alo soi nga zung zunga ma se an men le meu chuan khang thil zong zong kha thleng lo ang mai chuan alo om le vek to ni heng thil te a thlen hnu hian ni sai chu a fanu Sophia ruma chuan a oma heti om mek lai hian a fanu Sophia kum hnuai tang hian botol pakhat hi aron lir chuaka makati dawa wang chuan a kum hnuai zuk en chu irmain a fanu birthday a present no telem hi a zuk muwa no telem chu la chuakin uluk tak chuan a ena heti lai tak hian ni sai om dan chu ron dang lamin possess ang che chuan aron oma khuma bak che chu la in no telem sam chu atana chuta no telem sam chu a ei ta chiam mai ani chu mai po chu la du tok lovin bak che vek chuan ama sam chu tan le wakin chu po chu a ei le vek mai bokani rap om takani atuk le zan lama chuan galang chu tlai deuh taka hian aron ho a ni sai chuan iwaron ho tlai ve ti chuan alo zota galang chuan thinrim takin zona zot vak vak lo tu chuan alo hrila ngei tu harin a thiam lawani ti in hria in ngei dam te chu adila a chau dawa wanga ti tamai ni chuan a in soyani ni sai chuan thil engemani thil dik zan lo an ina chuan a thlen thu chu lo hrilin galang chuan chu thil chu nakina kan la soi dun don nia te in akal sana heti lai vek hian irma chu anu chuan engwanga hotlai em nge ni ti chuan alo hawa irma la chuan adu dan dana a tur thu chuan alo changa aleizon nu ulan chuan irmai chu arang ka chak klereu te kha iksan hne na ape emni ti chuan alo zot leya irmai chuan aleizon nu ulani chu thinrim taka an khumin anu ang mai ani thule alama atan ngai lo thu chuan hrilin aruma tang chuan anam chuaka anuwa chuan irmai chuan mutzai chu arela heti lai hian thimzi nga hian ulan chu akhuma hian alo thuwa chuta arizai sin lai chu zoi muang hian
khumong lama hian arun tol thla a lau takani lau chung chuan lai chu an ona a khuma chuan ulan chu alo mureng mai hi alo nia a hlauna ti zual turin ulan ama lamaron hoi phei chu mel pa ngai reng kha alo ni to hau lo maya mel rap zet mai hi lo puin arak chel chul to mai ani a hlau lu tuk chu aruma tang hian tlan chokin rumpon lama la chuan ulan chu avala mule zui a khum lampang ava en chu kha thil kha mu tur alo omle to mi lo vane ni sai hi an in lama hian atong traya heti lai hian thom hi hre in chuta a hroka chuan no tu ang mai hian arun oma afanu chuan anu chunga chuan eng thil nge ni thleng ni ti chuan arung kal hnaya heti lai tak hian thisen hian aluak chiam maya a thisena la chuan changpat hi an lo tel treu maya ti chuan bathroom a chung kal phein bur chunga chuan changpat chu da in a pasal hne na chuan mu tir ngei chu atumani ni sai hian apizon nu mai vel chu hruk fai sakin heti lai hian thom hi arun leya chuta ni sai chu ramhuai chuan ron possess le in apizon nu chu aka hupin tha chu atum le tamaya ma se van nei thlak takin aron pa ngai le ngal thuaya apizon nu hne na te chuan ngei dam chu andil ngal thuai mai ani ni sai chuan apizon nu hruk fai na tui chu thlak turin room pon lama chu na chuaka heti lai hian apizon nu room kong khar chu ron in hongin apizon nu chu alo reng lo maya apizon nu hun rei tak chung khumbeta mu to chu ama chuan arong kal chuaka heti lai hian ni sai chuan bathroom a bur chunga da changpat kha alo to hau lo ti chu a hmuwa chuta te ti chuan hot soup chu ron choin ni sai mu reng lai chuan aluwa chuan ain le ta chiam maya thil sa taka ain le wang hian ni sai mu reng lai chuan aboral zui ta ni dark magic ritual an perform atanga azan thum na zan galanga nu an sun zan chuan imrai chuan an hnung lampang atang hian adara rong khoi tu hian a hria a an hoile chu eng thilma a hmumia lo maya ati hlau hle ani an hoile le chuan ramhuai na a possess ti hriat tak mai ni sai chuan alo en reng maya hetian tong trai mek lai hian ni sai chu an hmalama chuan rong kal phein an sun mek pi ber ruang da na chu aron the thal troi maya a hmuna ommi te chuan an hlau hle ni an kauhran pui thiam pa chuan ni sa chu man bet tur le midang chuan an thla mek pi ber ruang chu lo da tha tur chuan atia ti chuan pui thiam pa chuan ni sa chu ma chonin a ko chunga lut ramhuai chu chuak tur chuan atia ni sa ko chunga lut ramhuai la chuan a chua lo tur thu le nuama ti thu te midang nuna lo in rol lo tur chuan pui thiam pa chu atia ni ma sela pui thiam pa chuan hlaumi lo le huai sen tak chuan ramhuai chu beizelin ramhuai chu thununin a ko chunga ta chu a hnot chuak ta ni heng thil khen hnu hian galang chuan pui thiam pa chu hrilin an nu chuan thil engemoni thil danglap tak mai an ina thlen thu le ama chuan alo ngai sak lo thu chu alo hrila pui thiam pa chuan a thei top chu a pui tur thu chuan alo changa hemizan hian galang chuan Hmeichhe tam tak mai tong traya phun rimur mur ri hi a hria a thom hriat na lampang chu zuin in hnuai lampanga chuan a zuk chuk thla chuta a thil zuk mu chuan a bara khai kher mai Hmeichhe tam tak mai hian a fanu chu lo thu thualin a fanu chu pon vara tuamin an lo muta chuta an zinga chuan tol thla in an har le chuan pon var hian an lo tuama an lo thu thual tu maya te son mai an tumla chuan a che thei der lo chuta an zinga pakhat chuan imrai chunga a thil ti kha ala hrengrengem ti chuan alo zota hetia hlau taka a lai hian a fanu chuan ron ti harin enga ti nge ni ti chuan alo zota apa chuan engtia chang ta lo chuan alo kwa ta vong mai ani atuk le lama chuan galang chuan anupui ni sa hne na chuan ngai dam chu dilin khang thila lo soite kha lo ngai poimo tur ani zia te chu an tar lang le hnuwa an chen nei na chuan eng thil moni tak thil dik lo chu a ngai ani ti chu anupui chu a hril ve le chhonga galan chuan pui thiam hne na puina dil tur thu chu hrilin galan chuan pui thiam chu a hmuwa pui thiam chuan an boina chu thlarau sual jin an ti mai pakhat hne na tanga thil thleng ni in a hria heng thlarau sual ho hian mi hring ta chunga harsat na chi hrang an thlen thei thu te chu alo hrila ma se mang ang lo tur le pathiana rin na ngata ama chau chu ringtlak turin alo hrila pui thiam pa chuan botola tui hi galang chu pe in
chu tui thiang hlim chuan anupui chal chu rufai thin tur chuan a hrila in lama mek anupui nisa chuan bathroom lama hian thawm hi hre in ava hong chu apizon nu supina aleina wanga mai kang rap zet mai khan alo lang tamaya apizon nu chuan ron man tumin aron ban du maya a hlau lu tuk chu a au chiam maya heti lai tak hian galang chu aron ho ve chia rang tak chuan in lama anupui tran pui tur chuan atlan lut zui ta ni anupui chu thlamonin atifaya pui thiamina pek tui thiang hlim mang chuan anupui chal chu hru kan tum chu alo du lo na samaya a hlau lu tuk chu a au chiam maya masela man betin anupui chal chu a hrului ta thawani radio a chuan tongtlai thla cham chu play in an room chu a chu asana chuta radio in play chu ron topin nisa ramhuaina a possess chu aron lang le zuya azan li na zana chuan farha chu chauka hian mang ang tak hian alo oma an chauka bungrua te chu the darin chuata te chuan thleng te chu an ke nei nuai maya a kelong chuan chung thleng ke te chu rapin a ke te chu athia chuata thleng ke them chu la in a ei tamaya chu thleng ke them a ei chuan a hrok chu zei kakin a thi zui ta ni engmo chen nuwa chuan irma le ulan te chu ron ho in chuat laia an nu thi to ti hriat tak mai lo mureng an hmu chuan hre om chu an ti tak zetani an nu farha an vizo nu chuan irma chuan ulan hne na chuan ngai dam dilin puithiam iksan an hne na chuan akal le thu le khang thina te kha ama wanga thleng ani thu chu a in puang ta ni heti lai hian nisa chuan thomrap thlak tak mai chu hre in chera chuan lon kangin sendelera chuan ain khai tamaya ma se van dei thlak takin heti lai tak hian an pa galang chu ron ho in he thina ta hi aron chan chuak ta ni he thil thlen nu hian puithiam pa chu ron kalin nisa chu aron tlowa nisa tidam tura in thoina an nei main thil ti tur trul thil engemoni an nei thu te chu ron hrilin mos bula hola chuan ron roi tur chuan atia hetia puithiam pa a ho mek la hian irma le ulan te chu galang ate in lampang pan chuan an ron kal ve mek boka galang chuan engti tura ron kal nge an ni thu te chu alo zota irma chuan khang thina te khan athiam lawani thu chu alo hrila galang chuan makti mel takin khang thil zong kha ama wanga thil thleng vek mo ti chuan alo thin rim hleya azan nga na le ato ber zan tur chu ron thlengin irma chuan puithiam iksan hne na chuan kalin thil thleng chu ti top tir chu atuma ma se heti la hian ulan omdan chu ron dang lamin ama a alo hmu to ramhuaina a possess sang chi khan aron om tamaya ulan chuan tha tum chuan irma chu ambei tamaya vani thlak takin irma chu room le lama chuan atlan lut thei hlau maya kongkhar chu inkhar nanin engma chen hnuwa chuan thom chu are wang maya ti chuan a himta ni anga in room kongkhar chu an hong de ka chuta le room tuk vera tang chuan ulan chu aron zuang lut ta throi maya pon lama chuan in chuakin irma chuan lunglian tok tak me hi charin den chu atuma heti lai tak hian ulan chu pa ngai tak chuan aron omle tamaya hetia lungchar apai fel chi te a hian ramhuai chuan ron possess le ngalin melrap omzet mai chuan aron oma ti chuan thingkunga chuan alon ta zot maya irma chuan ron chuk tura ti in ma se omzia anei lo ako chunga lut ramhuai chuan thingkung sang taka tang chuan zuan thlak tirin ulan chu a thi zui ta ni heti lai hian galang chuan anupui chu mosnunga hola chuan alo hruaya puithiam pa chuan nisa chu chera thutir tur chuan alo tia imra chu puithiam saman iksan an he na chuan alo kalve mek boka kongkhara chuan iksan apui tu mai chia kha alo dinga ramhuai na tho chu ti top thei ani to lo thu chuan alo changa irmai chuan anu le anu te chunga engwanga thina chu thlengta nge niang ti chuan azota chunu chuan tu thi sen nge iloken kha ti chuan alo zot le ta in chunga chuan lu tumin anin po boina lama chuan irma chuan mai chenu chu namthlu in lunga chuan in tawin athi vele bokani ati lai hian hol lama ve thung chuan puithiam pa chuan ni sai ko chunga ramhuai chu no chua tumin tui thiang hlim chuan achala chuan alo theya chu chuan ako chunga ramhuai lut chu ati thin rim hle maya aron tal ta chiam maya puithiam pa chuan chera chuan phor bet tur chuan alo tia
ti chuan puan chuan ron khu in puithiam pa chuan tui thiang hlim hmang chuan alu chu a lei huwa ni sa chu ni khor helo chuan a ron om zui ta ni heti lai tak hian lai chu ron thimin a ron phe zuk zuk maya chuta le ni sa chu mel rap om thei ang ber chuan ron in siam chhe in a ron nui war maya ma sela puithiam le a hrui hroi te chuan poisen taka be zuin la thu cham mang chuan an tong trai zui ngala hetia ko chunga thlarau su no chu an tum mek lai hian ni sa chu boruak ka chuan aron kang tamaya heti lai vek hian ram hoi sol chuan irma chu alo se sa ve mek mai boka le lama ve thung chuan ni sai possess tu ram hoi sol chuan galanga chu nui so in irmai nau pai lai ati hlum ang khan ani po chu athi tur thu le an chhungkua zong zong chu an thi vek tur thu chu hrilin rap om le ngai om zet mai chuan anui war maya ko hran puithiam pa chuan ni sa chu atiang chuan vo ka tuma ma seng galang chuan alo rem ti hau lo maya puithiam pa chuan ron soi fe in anu pui ni lovin ram huai an ma chon thu chu aron hrila ti chuan vo in an vai mai chuan an tlu dual maya an thidang zui ta ni irmai omna lama ve thung chuan ram huai chuan irmai chu lo soi sa in akutte akete chu alo hertlia saka ti chuan a topa ataksa chu hertliakin athi zui ve ta ni galang chu anupui ramhuai na ati boi chuan ron rekin tha chu aron tum tamaya vani thlak takin kohran puithiam pa chuan aron pui hlau maya tlema athilo chawani kohran puithiam pa chuan galang chu lo hril fe in anupui chu thlarau sual engthilemoni takina a possess thu chu a hrila heti lai tak hian an fanu Sophia chu melrap omzet mai pu hian aron lang tamaya an thil mu chuan galang le puithiam pa chu ambar khai chiang le ni chuta thil om dan chu hrethiam chawin Sophia possess tu chu khang chiat na thleng zong zonga mo phur tu ani ti chu an hrethiam ta ni thil om zia chu hetiang hi alo niya atir lama kan mu Sophia pumna kha a period voi khatna tur pumna hi alo niya bathroom lama irmai in sanitary pad alo charpo kha Sophia pet man hi alo niya he thil hian Sophia le athisen zom puite amalte teya an thi chan chu ati chiang ta viau mai Sophia chu boro ka chon on kangin apa galanga chu tha atuma galanga chuan ngaidam tur chuan alo tiya heti lai hian kohran puithiam pa chuan Sophia ko chunga ramhoi chu no chua tumin thu cham chu alo cham ve mek boka puithiam pa chu a hlo tling hlo maya ma se van dui thlak takin apa galanga chu an chan zo talovani galanga le athisen som puite chu an thi zo ta vek mai ani galanga chu ring ru thliak wangin amborala heti la hian police te chuan galanga ka zen pahni irma le ulan te chu rap om taka thi in mun fran ve a chuan an hmu bokani ni sai chu ni ko relevin om ma se adam chuak thunga afanu Sophia po van nei thlak takin a him zinga hian atel thei hramani amai ro chu apa te lama achung te zong chu a chan thungani pakhat du am wangle thil ti suala wangin chung ko chunga hetiang hian a thlengania rap thlak takani